Vaisali Balsara chu Gujarati folk singer ania. Folk singer kan ti chuan culture thil hla an phua sathin tu te kan ti mai aniang chu. Entianan kesi run rem sangi te wanlal hana te zayo ni ren thlei ti te midang tam tak po an omang khatiang chi lam mul vela chapchar kur vela zai kan somang chi kha an ti ve mai aniang chu. Gujarat chuan Vaisali Balsara chu alarve ema vai ho chapchar ku ta an som ve ze train Mizorama kan zai thiam dang ang te pokin ani po hi munrang ranga zain azin kual vel trina alar ema wang le a mela that ema wang hian du tu po an tam hle ma se vanduit thla takin Vaisali chu nikhat chu ha bo ta thut mai kumsang ni som ni pani August ni som ni pariat kha hania parlui kama kalvel te chuan engamo thilrin hel om tak hi han muchuak mun fal le re tak maya hian kar chu Halloween parka chulai hun chu midangina han tlo po zen lawani wangin chutiang muna kar lo om tamai po chu midang te chuan mak an ti hle chulai vela chuan mihring han mu mai tur anom box silova thomare ngoya kar chunga po chuan minung anom lo ni na lang chutianga chulai mun re lutuk tak maya kar lo om ringot mai chu mi then khat chuan en chian andua anwa pan pheita chulai bul vela mitina chukar anwa fen fia lai chuan chukara chuan thil du om lo zet mai hanwa mutani chukar back seat a chuan asit nung kan tina ni chu meche pakhat hi alo thireng maya chuan thil mu chuan a mutu te po chu arap kher mai ti chuan arangin police te chu han kol ngal thuya chu vele police te po chu arangin chulai muna chuan ron kalve ngal par river chu valsat khopui bula chuan aluang tlanga chu par lui kama chuan chu kar chu an mu chuak kan ti to kha ti chuan police te chuan kar chu uluk mang ta rain a han endik ta kar mai ba ka mechi ruang te po chu han zir chiang zui ngal alandana chunu chu tha nge ni in an ria accident wanga boral chu ni thein an hretlat lo tual thana thleng nge in an ria ni aruan han zir chian chuan a ngonga chuan rena hma ni om tak hi ha oma asli parni om tak po chu driver seat nuwe chuan om heng he chuti lain soita kang khan car seat nung lama chuan thito ti hriat tak hian alo mu koi soi nui mai ne alandana ti luina kara chuan nulu nin an nulu nuwa an reklum zui ta ni na langa ma se atak sadanga chuan liam nu ma eng ma mu tu rom chuang lo athom no te po chu han thlere mo ha om lem lova ani chuan abele na salutuk lo ni te poin na langani chu kar chu baleno polania a kar chabi ba ka a mobile phone te abung ro poimo tam tak te chu lakbo vek ani bok police te po chuan han chui zui mai dan tur chu han shelo hlea alandana ani hian ama be tu chu abelet lo ni na lang boxia engwanga Vaisali hian ama be tu chu belet lo nge aniang le ti chuan police te chuan zona tam tak nen investigation chu han tranta ti chuan police te chuan kar nei tu chu an zong tranta chu mai ba ka chung lai vela chuan meche bo an omle om lo te an ngai ven zui maktak main August ni somni pasaria chuan mi pakhat Hares Bulsara anti chuan police station a meche pakhat bo thu chu halo reporta ani hian police te hena anupui Vaisali Bulsara chu aboti aron thlenani chutiang thu te han hriat tak zela chuan ama ruan mu chu Vaisali Bulsara ngai chu nin police te chuan an hreta ti chuan arangin apasal Hares Bulsara chu han va betane ani po chuan karle anupui ruang lo le teng mai chu haron hu veta athil mu chuan a thon ema wangin Hares Bulsara chu in thunun thailawin atrap ta zoi mai ruang chu anupui ruang nge ani thu police ten hena chuan a hrila Hares chuan thil thlen dan a hriat ang chu police ten hena chuan a hril anupui Vaisali Bulsara chu kumsom thum palia upa hania kumsang ni somni pani August ni somni pasari tlailama chuan anupui chu ama chawina chuak ti police ten hena chuan hrilin tuema mutura a chua don thu wa pasal nena chuan a hril ani ome ma se tunge a mu dona enge an soidun don ti ro chu a pasal nena chuan chiang takin a hril lem lo ani
ma se chumi zana po chuan aron hon tak lo wangin hares chuan anupui chu angai tu ta hle maya angai tu ema wangin biak po te po atuma hakol ngat ngata ma se phone chu ain switch off zel box si alau ton do wangin ama ngein vaisali bal sara chu awazong ta athian tele achungte akal na thei om ang te chu ahan bekual zung zunga an mel riat tam tak chu han bekual vel ma sela vaisali ero chu khoya ma azong mutasilo chutianga mun sang sanga azon poa anupui chu zon mu tak lo wang chuan police station lama chuan kalin chuta chuan FIR rawa thelu ta chutia ruan mu tak nuwa chuan kan soita kang khan police te point ma hala zui ngal mai arwang chu surata postmortem turin thon nania forensic expert te point tul thana muna trangin evidence om theyang ang chu han lo la khom ve bok mithi chu kan soita kangin sai thiam lar tak mai hani wangin police te point zona handong nem ta le maya vaisali chuan melma aneem niang alara wang le ahlot lina wangin tue mothik tu ane aniangem ti chuan police te po chuan hares chu zona hanzo tatluk tluk mai boka kan soita kang khan apasal nena chuan tue mo mutura akaldon thule aron le wat tur thu asoeni kha ma se van du thla takin haresian tunge mu do na hretlat silawani police tena an chuina trangin haresa po chu music covera chuan ami khua lo lea guitar thiam tak mai alo ni ve nge nge anupui zaina te po chuan tingtang chu ha perve fo thina Gujarat le Mumbai vela chuan hriatan hloin thilti pui tham dewa chuan an ni chu an som ve fo train zai thiam lar thina chuan valsat ko pui chu ha tuam hne hlea chutiang zai thiam lar le meltra tha du tu minun rong tak chu tunge anayang ti chu vantlangin ain rin siak loi rengot mai ne postmortem report tanga alandanin vaisali chu re hlum nge ania vaisali chuan alo beilet na salo hle mai ani ti tepo kan hriat kha chutiang ani chuan police te chuan vaisali thatu chu vaisali chuan amel hriat tha hle in an ring ta a chan po chulaya chuan in mupuya somin ani chuan ain rin main athata ni te in an ngai ni ama thatu chu amel hriat ani si chuan a thian demo a pasal ngei po chu ani thei thi te chu police ho ngai dan ania police te po an lua hai ta hle mai vaisali thina chuitur chuan team paruka anin thena team khatna chuan vaisali na in lai chin na anei ho zong zong chu an lo chui dona chumi te na chuan a pasal hares po chu hatel ve nge yang anni pani hi kumsang ni le som pakhata hin nei to kha hania fanu duom tak anei nge nge mase vaisali chu haresan upui masaber rani lem lova haresiana main upui lo nei to in fanu pakhat alo nei sa nge nge hetia tul thana hatlen lai hian anni pani te baka hian an fanu te pani po chu an ina an chenga chumai baka haresanu le pa po an ina chuan an cheng ve bokane alandana chuan an in chung chu in chung nuam tak ni mai na langa tu te main anin hau thom emo anin bau thom hriat tu reng an hrelo investigation an tranta ka chuan police te chuan haresanun dan chu uluk takin an thli thlaya zona po an zot ne mal vio mai a chandana thilin la lon fu lote aom da lo mo tin uluk takin an zir chianga haresian anupui hi athatanga enga mothuk ane yaniang em ma se zona han zona sat po le haresa chuan arinom zia hatar lang ni mai na langa chutiang ani wang chuan police te chuan hares chu anupui thina chuan ain nam hloi lo ni in nan ngai ta ne arin hlel om tur om ang beralang a fel fai tak sia chuan police te chuan case chu uluk takin anzir chiang le ta vaisali nun dan te chu uluk takin anzir chianga atun manun te athil ti thin te chu uluk takin an fin fia an thli thlai zela chuti lai chuan vaisali ta na thilpoi turo mangte aom da lo mo tin uluk takin an en fia boka tol that tu chuan eng wangot in nge vaisali chu are lungot are lum chan om thei tur te chu handap kul na sa hle ti chuan CCTV footage om theyang ang te chu handap kula an lai chin tam tak chu zo na han zot bok CCTV camera som nga chuang zet mai chu han zir chiang boka nasataka han bei tak nuwa chuan atopa chuan
chu khe satana thilpoi mo zet mai chu han mu chuak ta vaisali an hun ber chuan a thian nu nen anin mu ani ti an hreta a thian nu ming chu babita kausik ani ti chuan police te chuan babita chu an va ma chon le ta a phone te lak sakin a call record theyang ang te han zir chiang vaisali thi lai bor vel chuan babita chu ha bula chuna nge ti an hreta ti chuan police te chuan babita chu tu nge ania eng ti mi nge ania eng wanga vaisali ne na dun chunge an niang ti te chu an zir chiang le ta ani la chuan naute thlariat zeta upa hapaya a raipur lu to ti na ni chu chuwang chuan police te chuan babita chu tual thattu ni thein an ring that lo raipur in eng tin nge vaisali chu ha tha ngotang adin munawang chuan babita chu hanrin hel mai chu police te chuan an ngam chi alo nei babita chu zona hanzotin handop viota sela babita mai baka ako chunga nautela piang lo tan chun apoi theyang ti an hlau sia police te po an lua haile ta hle mai chu chuan police te investigation chu ati thuan op na savio mai ne babita chuan kumso mo pa fa pa hanei to sa ani chu mantrang kai an tum taringot maya ti chuan police te chuan ro man na fin thlale phakar thlak zet mai chu han kalpui tranta babita te na churan vakala atne na chuan athian nu vaisali ba sara chu tha ani thuan vasil te vaisali chuan athi main babita chu a benge ani ti an hriat thu te police te chuan hrilin chuminia an thil soi te chu ala hrengerem din a thil soi chu han zota police te chuan uluk takin chu thil chu an tiawangin babita po chuan thatakin an ni chu halo dong songa chu mai baka police te chuan babita doctor te chu han ron hruaya chu tianga thatak le fel taka ma an laka wang chuan babita po chuan an thu soi te chu halo ringa thatakin alo tho pui ve bok ti chuan police te chuan babita hna chuan vaisali thina chuan rin hlel anei le nei lo te han zota ti chuan babita chuan police hon hena chuan rin hlel anei thu chu soitain khamini khan vaisali baka mi pahnih chulai chuan an ve ti asoya chuta chuan police te chuan cctv footage te baka an mi rin hlel rang te thalak chu babita hna chuan an entir ta ne ma se chu thalak an mu rang te chu vaisali thina chuan anin nam noi mi alo ani ti police te na an hriat chian em te han ni veka ti chuan police te thanga chuan babita chu a ok ta ne inding to takin babita chuan thalak an pek pakhat chu ha koka chupa nen chuan vaisali chu a mu hun ber chuan an dun ti babita chuan a soita ne chupa la chu police te na an hriat chian em mai ania vaisali thina chuan ain nam noi don lo ti po an hre chiang hle chuwang chuan babita chuan do ta soi ni in an ringta ama zok chuan vaisali chu a that ta ni in police te chuan an rin pha ta ne ti chuan police te chuan babita chu thuan zor fi tranta babita dop tur hian police mi pa te chu hanin rol lowa me chawin uluk takin an dop chutia babita an dop nalama chuan vaisali ba sara thi na chungchang chu police te chuan thil tam tak an hriat chu pha ta ne chu tual thana in tran na chu poisa wangania US dollar singthum zet mai wangani babita le vaisali te chu thian an nia kumni zet mai haloin kom to heng he babita hian vaisali ne na trangin US dollar singthum chuang zet mai halo puka apungomon arule donani chu alon puk chu babita chuan arule thei silova vaisali lain rul turin ani chu halo turlui ve ngat bok vaisali tha ani ma cholkar khat kalta khan vaisali chuan babita chu ba chu peturin alo tur toa babita chuan poisa chu apek thei silo wangin ruammanna duom lo zet mai thilrap thlak zet mai chu aru man ta ne ti chuan Facebook kalt langin contract killer pani te chu ha beta anni pani hi vaisali thatur chuan ruaya vaisali an tha na mana chuan US dollar sangko zaruk zet mai hape bok ti chuan August ni somni pasaria chuan babita le vaisali te chuan in hu antum ta anin hu na tur mun la chu mun fian real zet mai ani nge
Chuminia chuan babita chuan akar keng lawin scooter a kenga a scooter po chu tual thana tura arwap man na tangin kilometer ni zeta la ada nge ni anin muna tur mun thleng turin ani chuan auto manga anin muna tur muna chuan vaisali chu ron kala poisa te po ron lam turin babita chuan a hrel babita in amiroi te po chu mun biru taka chuan lo omin vaisali lo thlen hun chu kan nga garana vaisali point babita lo thlen hun chu halo nga khlel le babita mu vele chun akar chu haron tidinga akar chu ti din vele babita le amiroi te chu kara chun an zuang lut ngal chutia kara an chuan lu vele chuan babita chuan unau nu voina hian poisa tamzo chu karon keng theidon lova ma se US dollar sang ko zaro kero chu karon keng theidon ani ati asoyom zia chu amiroi te pani chung cha chu nia ani hi US dollar sang ko zaro kin arwai kan ti to kha abak chu nakina kala peang che halati zuya babita chuan vaisali hne na aron kalpuite chu a unaute angina soya ti chuan bek chu vaisali hne na chuana peya poisa te khachir ro ate chu poisa chu US dollar sang ko zaro zet mania babita po a front seat a chuana thulut ngal chuti line tual thattura aroi chu asit nuwa chuana thua chuti line anmiroi pakhadero chuan anni chu halo veng thungani chuta vaisali in rin man ma chuan tual thattura hanmiroi chuan romola chloroform anchia chu vaisali muya chuan aron me belta vaisali po relo te ani khurheloinom zuitane ti chuan a scarf ngai mai mang chuan vaisali chu tual thattura roi chuan arek lumta ti chuan babita le amiroi te chuan vaisali ruang chu kar nunglama chuan anda luta thidan pa nga yanga thini mai tura lang turin chulaya chuan anzal ta ne ti chuan babita chuan amiroi te chu US dollar sang ko zaruk chu ape zuita heti hun lai hian hares balsara chuan anupuin babita chu US dollar sing thum chuang zet mai apuk tir ti chu a hrevereng reng lova India poisa phei chuan vaibel che thum do nani le ngal vaisali po chu a house om reng mange a pasal riat pui ho lovin vaibel che thum do na thian nu poisa hapuk tir thai ania chutiang wang po chu hanima na a pasal thena khan engma a hril that ngam lo ni a pasal riat lowa ha thil ti ruk chuan a thina a hruelut ta sia ti chuan police te chuan babita chu thuan zot fi zuile ta chuan thu zo fe na tang chuan thuruk tam tak chu an lai lang zuile ta ne babita in puan na bo zuin police te chu Punjab Ludhiana district a chuan an kalta chuta chuan contract killer Surrender Singh anti mai chu hanwaman le ta anne na tang hian police te chuan tual thana thlen laia thil thlen dan dik tak chu han rechuk theile ta zela police te na an hriale zel danin babita chuan chu tual thana chu chokar khat kalta tang khan roman na halo siam lok to ti an hria tual thatu te chu babita in aron biak nuwa Punjab train surata relin aron kala hotela an riak pot atuga chuan railbokin valsata anon kallea chulaya chuan babita chuan anni chu aron lam ta ne ti chuan anza chuan babita hoin vaisali chu han vati hlumta an roman chu han vati puitling ta ne anin puan na trangin tual thattu tele babita te chu social media mangin anin biati an hria chupo tun hnai mai ni lovin kumsom pakhat liam ta zet atang to kha na lo ni ome babita chuan chu contract killer chu do ta bumin a thianu thatur chuan alo tiluya babita soidan chuan a pasal ne na hanin thren na chungchanga vaisali chu ain rol ve ni omin na soi pokani chutiang ani wang chuan chu tual thatu pa chuan babita chu kumsom pakhat zet alo biak to ani wang le a pasal thren na chungchanga vaisali chu loin rol ve a hriat awangin a khongai wang liawin tual thatu chuan babita chu atan puita ti a soiboka ti chuan babita le chung tual thatu pani te chu police te chuan manchuakin zela chuan an da luta chuti line an khe santi top dane ro chu internet lama po mu zui tu rawang hlaimaya kumsa ni somni pania thil tleng chau alani wang te po ani mai theya Kortina hanchunga harowa rel dane ro chu karon tar lang thelowa apoi ga ti hlemai
atau tle lo e thla zova in kaloma damula lo hriselula pathin remati chuan kes dang nen in hmule thui kan tum donia